thim mi hlawe lo bung som pakhat na Harry Flint ta chuan Wilton Hotel khwal chhawn chu panin hello avatia hello ti in khwal chhawn pa chuan alo changa Harry Flint ta nui hmel hmu chuan tanpui theina cheka neiyem te na lo zawt thuaya o kanu pui Diane Steven le a thian nu heta hian an thleng ti ka hria han hmua han bara khai ka du dewa khoi ruma nge an om poi ka ti khop mai ka pu hei hi me chatan chawa siam ani mi pa reng reng chung lama lu chho phalani lo bia ke du chuan phone Flint da chuan khwal chhawn pin dan vel chu han en kwala mi an khatlat tia hriat chuan apoi lave an ron chhuah thuai tho ka ring pawna sawn ka lo nghak zawk ang ti in na chhuah san ta a cell phone chu la chuakin number chu han meta Kingsley in chung lama an oma ka chho thei tlat lo mai ti in chanchen chu hrila tenara chu in ngai to in reilo te han ngoya chuta Mr. Flint ka logic in min hril dan chuan kal hranan tum to ang nangma pui turin karbalo ka ron tir nga lang hei hi kan rem ruat na chu ani in chhong ni na an ruma chuan keli chuan radio chu tinunga pop station chu han zonga room re thiap chu thok le khata music chuan ron lo khat ta veka Diane chuan ngai theilo o zethian engtin nge khatiang te khai ngai thak pe zo kha keli hne na chuan atia rap music ngai na ve lo mo khatiang kha rimoi po awani rep su ribeng chang satlia ni kha Eminem zai te hi ngai na ve na nge ani le LL Cool J te R Kelly ang te hi Kelly chuan Diane in radio om na lai pan lai le a her hlum mak lai chu alo thlir renga hotel kan chhuwa san huna enge kan ti ta kang P Stevens mi tu emomin poi thei tur om mel hriat in em ti in Kelly chuan Diane chu zota Diane chuan lu chu alo thinga richa ta thian te zong zong chu KIG thok ve kan nia tin kan thian dang te chu kan chung changa hian in nam hnoi ve lo se ka du ti in Kelly chu ena Kelly chuan a dara chin a kha ma kanen Paris a kumthum lai kan khosa to a model agency thok mi then khat ti lo chu helai vela tu ma hriat ka nei lo chung ho la chu hanin nem na na tla ka ngai lo atia ma khan Washington na kaltur chana hril mial lo chemo ai richa ta pon engma min hril bik lo an kal chan ber tur chu an thi chan bul ber ni in ka ngai tlat Diane chuan atia ro puilu tuk ti chuan engtin nge chan chu kan zon ta kang kan la hmumayang Diane chuan atia a han in ngai to awang wanga chuta aron nui ta varvara lo ngak lok te mi tu emom min ran pui thei tur ka hretlaten ka in hria ti in telephone omna chu pana tunge bia ki tuma ti in Kelly chuan alo zota richa tan secretary ta na alo man thin ania enge thil kalmang a hremial mai thei ti in phone chu amang ta a le lam o chuan KIG ania aron tia Diane chuan Betty Barker kalo belokang chu khongain atia tenara chuan a office do kana oman tu khola tanga engdum pol ron te zar zar chu alo hmuwa boma sui chu han met zawa chu vele operatorin Miss Barker chu tun maya chuan a hnathawh na hmuna omlo ati ri chu fia takin boma tang chuan ron ri chuaka engtin nge ka biak theiang apoi hle mai a omna ka hril thei lo che iming le phone number min pela apoi love ngai lo mai ro se ti in Diane chuan biak phong chu ada ta a chu vele eng pol de zar zar chu are ta da ya Diane chu Kelly lam hoi chuan a in hera Betty Barkerin engemaw hriat ru ka nei ka ring tlata sin biak dan kong zona ngai ani atia a chala chuan nang nanga chuta amak her mai aron ti chuaka ayan thiam nu ka ronin alo soilok kha adik ti hi thina in min hwal vel don ani ti in a soya tin Kelly chuan war fe hian nilul lowe a chuti enga nge FBI emo CIA emo hria tir lo elsen zethian alo ti khuma Diane chuan Kelly chu ena ngai poi mo do lem su tiro zanrei ei to ang atia Kelly chuan phone man phot ka du ti in hotel operator chu abia Paris bia ka du a ti in a phone number chu apea angak ta a minute rei lo te a chuan Kelly mail chu aron hlim ta em a
hello Philip indam mo keipo ti in dayan chu ava ena o ni hni hnuah chuan karon haw thei mayang enge Angelia an yaw chu avaro pui ve min ngai ve angem biak fung khai han pelok don em ni atia chuta aw chu no pangte bia ang hian a han ti no dewa Angel idamem boite inu kania Philipan min ngai viau to ni na soya keipon ka ngai to lutuk che karon ho thua yanga karon ko le hle hle don chenia du tak daya ni chuan makti fe hian keli chu alo ena mang tha le kanaute ole a that chu pu Philip kalom lutuk kadin mu thua yang kanin mu le ma chu mang tha le keli chuan dayan makti mel mu chuan ka uite ka bia ni kha atia ani tak chu enge yui pa chuan a hril ve che a uinu mo le alo ni vel tak chu an room chu asan chu nuam an ti chi alo awangin zanria tur chu room service an cha a dayan chuan keli chu ati ti pui thei me ulo ni bere ti chuan Paris a chuan i kho sa deuh ber thina o ma ka chu friend chu mi em ni lo inin nei na rei to em ai engtia in tong nge in ni a i hriat ve si se angai shep love keli chuan na tir ruwa ari ero chuan ka hre chiang thei to lo mi pa ko pa pui hi ka nga ve lu tuk reng reng thina atia dayan chuan keli chungoi rengin ena enga nge in hung bik tlat na pal bang kha i thia ve mai lawa atia keli chuan se chil deuh rap hian mi tu emotalin hung na bang te chu midang lu lo na na an ti ani ti an hril ngai na chenge alo te let saka achang chuan an lu tir ve bokasin baka ngai thate P7 nangma chungchang chau khangai to ro nangma ka ton ma che kha chuan engkim a fel zo ka sin chu wangin ngoi to te keli chuan na ti maka that chu ti in makte zet hian keli chu ena ka me che mu to azonga miril ro se hel verala ni hialang dayan chuan na tiril ruwa ngoi renga chuan nei kham nu chuan keli chuan kawa in bual lok te ang atia dayan chu beram no amul me tu ma ading reng ang hiani bualina chuan keli chuan a thom hno te chu phelin tui kho phir si chu han her ho a tui votin atak sarua kang mai ade chuan nuam song song na in hria amit chu thingin asuang to na mitthla chuan a cheng le ta veng venga sami do sa o chu fia taken ala hre thein a in hra hiala a hmangai zia le a chil zia che i hre lo mai thei nei che adu sin aril ru iti nat lo ka be sei kali chuan mi do sa chuan do ta soilo ti a hria ma ka bula om chu nuam atia fiam thua du in nui ti za a mi hre thiam tak duat thiam tak le thiana ta na thatak ni na nga ya chu chu a boy na ber pakhat ani thianang chawin kali chuan en sia chu wangin ma ka tan chuan a fu don lo tlatani ka hmu to hau tur ani lo ti in aril ro siama scientist ho in to khom na a zanri an kil ho tu kha nia ma ka chuan a ron phone a hello kali tun zan engtia man ngei du ma ka o chu a phur mel hle a zanri ei khama en nom en nge ni kan bazar zok don oi ka ti hle mai mak ka man lo tun zan chu ka man lo tlat reivak lo ngoi hnu chuan ma ka chuan o awa poi ve karil ru chuan kan ole ka thei don lo ti ka hril to che kha ti in kali chuan a changa chu tianga a chang ta chu ama le ma chu in huwa a hetiang kho pathui ka kalpui hi keima thiam lo vekani atiril ruwa ma ka chuan ani le le naktu ka karon bedon chenia atia atu ka chuan ma ka chuan ron phone le a keli ipoi ka soi pal hlote ani keli chuan aril ro ti pau khawa mak poi ka ti khop mai ka midang hmangai ka lo nei to sia ati thei tro ka chu hun rei lo te chung re thap chu keli chuan tuar har ti hle o ma ka chuan atia a o chu a khor deuh hleka ka hre thiame ka lo hre dei to zok tur hi ka nia nang le kei kalom puya che i hlim zel ka du saka che kali Angeli khamin ron biak don nia in biak na chu a topa kali chuan dingin biak phong om zanei to lo chu a hum ngot ngota min thei ngil thua yang
apu ange ya hlimna pe thei tu tur midang a char le mayang kali chuan a tiril ruwa kali chu a hna thawna chuan ni tin hlim hmel puin a kalzi a thin lunge ro chu a hlim thlot lo a thian pa tel lo chuan anun chu arua khwai na sia voi engemaw za chu biak tumin telephone chu han ban thuak thina ma se a insum le ram zela ka beto tur ni lo aril ru ka tina tok to ti in ama le ama chu a han in hril le ngot thina ka ringem baza aliam hnu pon keli chuan ma ka chanchin chu a hrengai ta reng reng lawa kanuna tangin a fil him ta midang atong ta ani mai thei alom ome ti in angai tu a in rin ni tlai kha chu fason so an nein keli chu a in lana an so nei na hmun chu pindan lian le ro pui zet ni in Paris million tak tak te po an lo kala ranwaya chuan keli chu aron chuaka aron lan vele chuan ni dang ang bokin lom auri chu ari hlua hlua keli chu model pakhat tai thuamin bel kutkor bun hnung chi akalania ama kal chuan a kutkor bun pakhat chu ati tlapal hlau maya keli na hmu chuan atlai lu shat arab tola chuta bokhup zongin chhuata chuan atuta thlor maya mipui chu an ngoi ta duka keli chu atlu bok sop renga azak lutuk chu tra lo sha matuma thoka han la te te a chuta in beng thowin catwalk hmun atang chuan atlan chheta daya keli in chaina pindana thlen chuan thopno enkol tu chuan i hak tur tlailam thuam kalo pe fel chi a tuna i ha keli chu a in hlir hlop hlopa ai kalu du to lo sok mi pui zo zai min nuyang ti in sum theilek lo hian atap ta hliam hliama chuta ka hna tangin ka bang ka in lan le to ngai reng reng lawang atia nilul lawe itile ngei turani ron ti tu lam chu kali chuan in herin avena maka kong khar bula loading reng chu awa muta a mak enge hetai ron ti a helai vela hian ka kalfo thina lom ilo mo ka chunga thil thleng kha ma ka chu alo nuya aro puilu tuk khatiang kha athleng lawang ti ka hlau zok kali chuan a en ha a ma ka chuan a ron hnaya aromul chu la chuakin kali mitui chu a hruk saka kali itol thluk ma kha chuan a en tu mi pui te khan mel tha le nal khoi thiang lo khop le la si ang hiala an ngai chia ira piala itluk chi a khan mishing ve bokini ti an hria a an lom khop zok chi asin tuna vakal le ta la vati hlim ro kali chuan ma ka mitmeng khongai na khatwa ena chuta tang chuan ani kali chuan a hmangai ti a hria chhuwa chau ni wardrobe mistress chuan tlai thuam chu alo da thameka khongai in min lo pele ta che kali chuan atia ma ka chu amit tuitling pam kar tang chuan ava ena mani in ring tok taka minute nga hnuwa kali valan le chuan mi pui lom lutuk chuan kodan lo beng hlua hlua a then phei chu an ding hial hloma kali chu mi pui ma chonin a dinga aril ru chung chu hlimna in na khata anuna ma ka lo kir le hlau chu aro pui ani atira kha chuan azam ru em kha nia ma ka chuan eng tak soyang bo achunga alo lung ni lo viau to mayang a ti in kali chu a in ngai to a ma se ma ka chu tlangwal fel le zaom ani miawa a hrethiam mang chu ma ka za zum na chuan kali chu in rin tok na thin lunga pe a ama kali chu ani ti na bul tran zok chu anin komna le ti na thil chu englam hoi po ni se ma ka chu thil hra tak le kom nuam takani ti a hria a tlai khat chu kali chuan mak nak to zan hian rimoi rem na ro pui takin an hong dona classic music hi engai na zong ani ve ma ka chuan alu lo bungata ka te tangin male alo tia that na sat chu kalang miang chu kon sa thon na ro pui zet mai ngai sang tu ho chu an tre teng tung hloma keli chen na ina thlen chuan ma ka chuan keli ka dot ka hril che a in thla hron hmel takhian atia shave tur hi ka nesin mole ti in keli chua in ngai to a mi paho hi chu anwarin omlo tak ani po hi midang ang bok ani hi kan in kar tho chu atop ta chuta a han in per ro a achana hriat hopur tak chung si hian chuti mo dot min lo hril renga lo ni mo o keli dikta ka soi chuan classic music hi ka ngai na ngai reng reng hleinem
kali nui zalutuk in sum harti chuan a hmui pet fan fana atu ka nin hmole chuan kali chuan anjali min peka wangin kalom tak meu mewani thian min ti hlim thei takani atia chuta aril ruwa chhun zomin nangma angmain atia ami hmu to zong zong zinga ma ka anga mit dum pol fia nei du om si nui ti za box si ala tong ngai lo abula om chu na men lowin atui her ho phir si sung chuan ataksa chu achia vot vek to a kali chuan sowar chu her to pa towel vengin kor fuala ha a living room lama chuan a pheita a dayan ni hne na chuan tuna chuan ita vekani ta e atia dayan chuan iwatilom om ve alo ti bawa chuta thowin bualin lam chu apan ve ta a avalu chuan bualin chung chu thlina tak chem ang mai ni na sia a tui chu chuata chuan alo tling poma towel te chu mun tina adar seng sung maya thinrim zatin dayan chu pindan lama chuan phein kali hne na chuan bualin sofa ente nokle drop takani I hnu chui turan om thina ni mo ati sak saka kali chuan nui deuh sang hian ni e P Stevens diktak chuan in ti fel tu mi roi engemaw zat nei ron sei lian chho ka ni a ti in alo chang the na ole chu ti alo ni mo ma se chung mi roi zinga chuan min chiar tel lawang che dayan chuan atiram hmaka kali chuan aril ru te te in chu tiang tur tan chuan itling lo shim shim alo tia dayan chu atho hoka ka ngai dan chuan kan pahni kan na om lo P Stevens nang inia ke kan ni le mai chu tiangin kan ti to su an pahni chuan ngoi rengin an in en rana dayan chu ngoi rengin a in hera bualin lam chu apan ta a minute som pang hnu vela aron chwa chuan kali chu khuma alo mu zan to a dayan chuan an room a eng in chi chu off turin mena chu abana kali chu alo tre tuara ai ni lo kha kha khoi su mang ang takin ron tia dayan chuan kali chu makti tak hian ava ena engi a atia chuta elsen je thian thim mi hlawe lo ati khoma o hlawe ka thim hi ka hlawani atia aril ro chhun zomin ma ka thi atang khan dayan chuan deu o lek lek hian engwangin inu le paten ino pan line ram huai no pangti thai mang thon thuan thil che ni mo atia reife an ngoi hnu chuan kali chuan ni e ati sepa dayan chu khoma chuan amuta a che chang lowin amu renga chuta amita chinga aril ruwa richa ta chu no kian rol lowin ron luta richa du tak mi then khat lunglen tuar lawa thita te chanchin an soi chang hian ka oi ngai lawa ma se tuna chuan ka oi ta ka momo ngoi ngoi cha ka kalzel dan tur min ko hmu ta che imi thamwan na le imi hmangai na ka momo ani hi heti lai khoi malaya hi chuan ni omani I om ngei ti ka sia na thazam hian min shilani pathianin thil hlu min kol ho tirini ma se ka kol chung che avarei lo em mang tha le min veng tu ka angel englai ma in min kalsan su o khongain kali chuan a khoma tang chuan dayani zoite te atap in ni re fei ri chu asia a hmui chu a pet fan fana aril ro chuan ngoi to ro bengcheng su tap to lul te su atimol mola abianga chuan mitui ron luang tangiai ngiaya dayan chu atuka ron har chuan kali chu chera lo thu in banglam chu hoi thlata dayan chuan good morning imu thathei mo atia chana mulo kan che dan tur kan ngai to awatangai ani heta hian kan om reng thei lawang chana la mulo dayan thinrim top khok chuan keli ka biak cha chu ishelawem ni ati vin thata keli chu aron in her thuta minti boy phet po chu iwan chak ve mole kariru ka sorbing me ka sin o awapui ve chu ti lampang keli chuan theihil ro tin a tho chuaka mi toy motalin in na rik thin thuan hril to che em ti in keli chuan a zo ta daya dayan chu aphu zoka an mudun masak ber zana richa ta o kha shanon hialin in sia du tak in na ri thin ti sia em ti zong hian kan soi zo ka nge nari kan ti ang chi tak po ani lo
inari khan rimoi do takaron ti chuak ani zoke angil ho zairi ang me moi le ngai thak nuam ani ti pa in richa ta chuan a ron kwa inaring viau le ngal keli chuan ti in tv chu han tinunga engpo ni se khovel chanchin in ngai thate ang ti in channel sang sang chu han met kwal vela chuta atop ta chuta chanchin thar chu an ron tar langa chanchin kem chang tar lang tu chu ben roba chalo ni ya keli chuan he bena ani reng mai ati ta chula tunge bena chu ti in dayan chuan veimel lo zet hian lo zot liam satlia ben roba chani tv income na chalai vel tu le reporter ani bok ama chau hi tv income na min nei pui tu zinga khom nuam ka ti om chuna ni ma ka nen khan anin kom ngai hle ya ni khat phei chu athu soilai chu atop chota ben robas chuan ti hian a ron soita a chanchin kan ria tharbera chuan Anthony Altieri mafia ho tu pa ni angai chin nimin lokatwal tha thu boy fi hlem ta chu tukin jing khan kan sarnat na in na thita kali chuan dayan lam chu hoin chu isiamo Altieri athiani chu ti in a shila dayan chuan engma she om mel po apulo chu thuthar chu leipia lam thu tha khovel om ma mi ang mai ani atan chuan dayan chuan kali chuaina ka ngai dan chuan in then to mai la kan ta na thazo kang kan pahnia kan omdun zel chuan kan langsa lutuk da ange atia kali chuan fiam thurong kai lama lo kwai herin kan in chen dun chi aboxi alo ti vela dayan chuan ka soyom zia i soyom zia ka sia ma se ka mai ka hnoi waranga ti chuan dayan chuan bangbo mel zethian kali chowa ena enga ati he ho keli chuan enga ma ka fiam thu mai mai mole tak taka in then chungai dan fing takani remrod na thatak ani lom ni alo tia dayan chuan keli ati thata keli chuan p Stevens kan lo in tong hlau chu ka hriat pha che a ibula ompo anuam khop mai tlo lek lek hian atia dayan chuan ani anu chuak patang atia lobia chuan mi an lo khat hle a lu tur le chuak tur chu an in tlar put maya keli le dayan ni te po chu medang zinga chuan an in tlar ve ta a Harry Flinton ral khata tanga lobby chunga va en chuan nu pahni ta chu wa hmuwa chu vele abiru le ngal vata a cell phone chuan lobby an om meke a hantia le lam o chuan thatchu karbalo lo thleng to em Mr Flint aron tia ka soi ang chia zelin in chadon nia kilsir le lam ve ve atangin in lo changa nga khoilam zok zok ka po atu zok zok po kalse in lo chang thon thei lawang an nu hriat le tur om lawa in da bo ngei ka duang chu chu in siamo Flintaron betu chuan atia keli le daya ni te po chuan khwal chon do kan chuan thleng ve ta a khwal chon nu chuan alo nu isaka in thlen nom ngei ka be sei alo ti vara dayan chuan anuam khop mai kan lome atia ari ro ero chuan tun thlenga dama kan la om theia wangin ti na chhun zoma kongpui lampanan kalmek lai chuan keli chuan p Stevens nang khoilam ngei pandon ti na zota shelo manhattan chhuasan hi ani top mai engtin nge nang zok tan bo san thuai che keli chuan aril ruina tia ari ero chuan perisa ka hong nga lang atia an panhi chuan kholai vel chu an han en kwala mi kalvel satlia ti lo chu tu ma hanrin hel tur o man mulo keli chuan p Stevens mang thale atia a o chuak chu a thoven mel riau dayan chuan keli nang po le ti in alo chang let ve a keli chu veilama in hera kotthler top lampan chuan akalta a dayan chuan keli chu reilo te a thlir zuya dinglama chuan akal ve ta thunga thuipo an lakal lo tia chuan veilama tanga Harry Flint le dinglama tanga Vince Carbolo ron kal chu an mutamaya Carbolo mel chu a hlo om hleya Flint a ero chu anui khiwani na langa chung mi pahnih ta chuan mi kalkara chuan an ron hual chep hnai ta zela dayan le keli chu an in ena an hlau lutuk chu chet ngai na po an threlok lowa ti chuan hotel lu chhuwa kongka lampanin an tolkir dun ta ve ve a hotel kongka vela chuan mi an khat tlata
keli te tan chuan lu mai har sadon ti achiang reng mai si kalna tur danga om to lo mi pahnih te chuan an ron hnai zela keli chuan dayan chu avena chuti lai tak chuan dayan chuan nui sang hian flin ta chu awa huya chuta karbalo lam chu a hoi le a keli chuan chutia dayan khosata mai chu hrethiam lo le makti zet hian a lo en renga chuta zoite hian i ata em ni awatia dayan chu alo nui ver vera a mobile chu han la chuaka rang tak hian engemaw hi a soya tuna chuan hotel kotkaya kan mek o a that chu nangni khoilaya moin dayan chu a then saka keli lam chu va enin lau mel puta hau lo hian mi pahnih ten an hriat ngei tura ring hian keli hne na chuan helai mun hi an ron thleng trep atia printa lam chu a hoya chuta karbalo lam chu mi zo chuan a mobile a chuan mi tu emaw hi a bele ta a ai mi pahnih chawan ni dayan chuan a han ngai thawang wanga chuta anui haka a that chu heta hian an mek ole bai keli le mi pa pahnih cha chuan dayan in kawtthler pan le ta le kar pakhat lo tlan mek phur taka alam pan tura alo hui vel chu an lo thlir ranga flin ta le karbalo chu an ding chata thilom zian hmu chuan an bang bo dun hle a angai na an shelo an hoi a ho mai ani dayan chuan flin ta le karbalo lam chu a khoka kar lo tlan mek chu lo pharin helama alo ti tuara chu vele flin ta le karbalo chu an in ena rang takin tutluk na an siam ta ni ngei turani an kalna lam hoi chuan an kir le ta hna hna a reilo te a chuan an pil bo ta a keli chuan dayan chu a en renga hlaulua ta wangin a thin chu a phu zoi zoya an kal bo to tin dayan chu a hrila tu nge biak reng renga tin dayan chu a zota dayan chuan thoka han lawang wanga chuta tuma ka batria thedai to lom ati ta thena ole tuna tan chuan heti zong hi lo ni le phot sela min lo ngai thak sak tu te in zawa in hon man nuam le vek ule